Tun tum chu eng lampang nge ka han ngaihthlak ang le? E thlawhhma lampang chungchang leh eng emaw thang awk ka beih dan chungchang vel te kan ngaithla pah mai dawn em mi? E, a va ngaihnawm dawn ve. A chi hrang hrang deuh ang a ni maw? Aw. Khatiang kha ngaihnawm duh zek a ka ti a, a lawmawm lutuk e. Aw. Nge kan sawi nghal mai dawn mi? Aw, nangmah kha inpeih kha chuanin a sawi nghal theih mai e. Aw, sawi nghal mai ang aw. Umm. Mualkhang ram lampang hi kan thenawm te hi kan kan in thenawm lawk te hianin lo an nei a, sa kha awm ve thin a, sarual hianin an buh kha an ei sak a, khami kum kha sawmri sawmsarih leh pariat kum khanin ka hre ta. Umm. A va ri tawh ve. Aw. Eh, bu hmun atang khanin police pakhat a rawn kal a, chu chuan silai a rawn keng a, V-force. Umm. Kan mikhual a. Eh, i silai hi ka han hmang teh ang. Zan khat chiah ka han hmang teh ang ka tia. Umm. Ka ka riah chhoh pui ta ka kal ta lo mawle. Umm. Zanah chuanin vau velah khan rawn ri rawk rawk a ka zu ve a. Umm. Ka kap hlei thei lo a, kan kawmchhak pa kha a riak ve a, anmahni lo ah. Chuchuanin khawngaih ka zu ve ve nge tia a zu kap hlei thei bik lo a, a tuk chu han var a, a vau velah te chhui theih maiin an awm ang a ka tia ka kal kha. An thangah khanin a lo awk chu niin sarual sum li sum nga tur vel kha a lo awk kha ka hmu fuh hlauh mai a. Ka kah sak dan chuan thang awk han kah em chu niin ka hre bawk si lo a. A thang neitute kha ka va au ta e, hei inthangah sa awk hlauh mai. Luk erawh i chhun hlum ang hmiang ka tia. Nau fui kha kan zum a, kan chhun ta lo mawle. Kan han vit kha lei min ko a awk kha ni sia, ka lo tang nasa deuh nge ni? Ka han vit tang nasa deuh khat, a hrui khan a dir ta lo a, a hrui kha chat ta, kei khan ka bawh zui thla ta sia ka inla let hman lo kha. Khatia an bawh thla ka khamah khanin ka lum thla ta, a sa nen chuan kan lum thla ta. Ehe. Ka malpuiah hianin mau an sah chhun tawhna kher deuh hlek khanin mi thil chawp nia. Ehe. A mi thil tu kha a hik a. Kan phih hlawk mai tliak ta a luhna piah in chi khat dawn a hla ah khan a pawng ta pawr mai a. A mit thil tu pawh kha hei tuibur thir khai kan ti mai a, hrethiam lo pawh an awm mai thei bawk a. Tuibur thir khai aia lian tur mah deuh hi nia. Khatia a luh dan zawng ni lo a ka pawt ta chu tliak hlawk sia. Chu chu le ka che thei ta reng reng lo mai ka ke leh lam ka ke vei lampangah ka malpui vei lampangah hian nia. Ka han pen dawn a, a zawi deuh hnuang ta mai a, na riau bawk sia. Bawk vak tak meuh chuanin ka chhuah kha ngai ta. Chu a thang neitute chuanin anmahni sa chuan la chhamah te khan an va dah a. A kei kha chu chuti teh chiamin ngaihsak kha ka hlawh tar lo na vak lo turah khan min ngai deuh aniang chu. Thei leh thei lo chuanin chham chu bawk vak tak meuhin ka thleng ve hlawl mai a, ka thlan a tla bawrh bawrh nghal mai a. He hei mauin mitthil a ti hian ka pawt ta tliak hlawk mai a, ka rawn kal hlei thei lo ni e. Han zai teh u ka tia, pawng ve pawr bawk sia, zai zai hlawih ulangin a rawn pir chhuak mai ang ka tia. An zai ngam bawk si lo a, ka zai kha rem vak bawk si lo a, tikhanin a rawn vung tan ta, an ni chuanin an sa kha in an zawn haw ta, tikhan naupang pakhat Lalliana kan tia. Chu chuanin ka silai kha a ak a nang rawn chhawm rawn tia min chhawm tir a ni. Ka silai chu ak ta a in thlen kha ka hup phurh khawp ma chhuk zawng hlir phei chu nia. Ka naupang hruai chuanin min hnuk mai teh ka tia min hnuk ngam bawk si lo a. Tihianin kawng chhuk hlir a ni bawk a, ka ke hian tihianin nuk la tihian ka rawn mawng tawlh thla zel mai dawn lo ka ti a, min nuk ngam bawk si lo. Ka ke lehlam kha ka hmang hlei thei bawk si lo, ka han ti ngial thin a, a nat bakah a hma lamah khan thlep a tum tlat mai bawk sia ka ti hlei thei bang lo a. Nakinah chuanin khua kha lo tlai dawn lampang deuh tawh a, kan thenawm tlangval pakhat chu rawn chho a, min pawt a lo mawle, kawng chhuk a ni sia, lei kha ka thai pha zauh zauh bawk sia, a puk loh ai khanin a na zawk mahin ka hria. In kan han thleng chu ka nu khan vung a vung nasa tawh em a nih hi khawi nge a tia blade in an zai a zai ret ret a zai ret ret suh vawi leh ka ta thai hlawih rawh ka tia a mahni fate hliam han thai hlawih kha ngam bawk si lo a. Tikhanin dangpui thu maw eng emaw tuam hnan ila tikhanin a hnai chu rawn fawp chhuak mai ang a tia e khai a uih dawn chu ka peih lo ka tia a ni lo le ara mawng hawlh te hi thenkhat chuan an tuam hnan a ara mawng hawlh a mawng lampang hi chung chuanin A fawp chhuak duh em tia sin a ti a, chutia ar a mawng hawlh fawh chhuah mai tih pawh a ni lo, a lian riau a nia ka ti a. Ar a mawng hawlh phei chu ram lung zawnga lung tla zinga ka hlauh pawl tak mai kha ni leh nghal bawk sia. Ram lung te tak te ti lo chuan ar a mawng hawlh hi ka hlau riau a. Ka ram vana ka kal kawng tura lo awm chuan ka kap thuai mai zel nia. Chuti khap chuan ka ngainat loh chi hi nia. Mahse tuna erawh hi chuan ka hlau ta lem lo a. Ka han tuar ta ngat ngat a. A chuan hnu lamah let leh ta lawk ila. Sa chu a dar chu min hlawh tir ve a nih chu. Mi sa awk chungchangah kha chuan a dar min hlawh tir ve a, a dar min rawn pe a. Kei chu tikhanin ka ding hlei thei lo a, ka han din pawn ka han kal tur kha ka hma lamah hian ka khup thlep a tum deuh tlat a, zawi deuh tlat mai a. An inthiak tur pawh khanin ka buai lampang chu a ni. Khan ka tuar ta ngat ngat a. A kum 11na kan zai to lawm. E a va awm rei ve. Rei e, hetah Doctor Pu Liantluanga kha zaitir kha ka duh a, mahse awm remchang hlei thei lo a, Doctor Pu Nghaka kha ka zaitir a ni. Kha kha a zu zai pawh mai lo a, ka duh dan ang khan a zai ta bawk si lo a, a hnuah A hlinga kha la awm deuh avang khan Pu Liantluanga kha ka zai ei ka pu ka malpuia hling tang hi doctor pakhat chuan a zai tawh a, mahse la chhuak famkim lo tlat mai. Min han zai sak teh a ka ti a, khawi maw a ti a, a han dap ruk ruk a, e anih tak hi a ti a. Ni lai ni lo kal rawh aw, kan zai dawn nia a ti a. Ni lai ni chu lo thleng a, khan kah hikna te khanin a han ti deuh char char a, a zai ta lo mawle. Chuan a saipir tlum tlum te khanin tikhanin a zu zen rawk rawk a, a han sawp Tak tak mai chu ka malpui kha sawp tliak mai dawn maw ka tia. Tikhan a phawrh chhuak ta a, in tikhat leh a chanve vel a sei hriaupui ai lian deuh hlek mum ril rel hianin a lo la awm a. Chu a kum 11 na daih ni chu kan sawi. Chuan. Hetia kut phah hup bawr vel hi chu a hnai a hnaiin a a thuah vel hi ni. A hnai khan han phawrh chhuak a hnai khan han ti chhuak chu glass glass khat zet tur kha hnai kha a chhuak a ni. An gos an han thung a, an han thun a gos kha pawh kha lam chen chen kha an zu thun thei ni. An nuan han dressing te chu a rin aiin a nuam lo ang reng khawp mai na ang reng riau a. A chhungah hnai a lo awm teuh a ni maw? Ni e, kut phah bawr vel hi chu a hnai khan a lo thuah khuar vek tawh kha lo nia. Nangman nai ti lo mi? Heti tho a ti ngaihnawm bawk si lo a, khatiang chung te khan thing thing te kha kan zai kan zai a, eng emaw han per kai awrh tur te kha ka per kai hlei thei ta lo a, a zai ngai ni hi, zai zai a ngai niang chuti lo chuan. A dik dawn lo nih hi ka ti a. Chu Pu Tluanga pawh chuan zai lo mai la puak keh tho ang a ti a. An han zai ta ka tuar na lo ta deuh nih chu. Tichuan a hma lo lo lampang sawi leh ta ila a hma khanin Saithah lui kam hnun te lui nena inkar Khami ram kha lo ah ka nei a. Chuan ka ri kha ka ni pasal kai lui a. Chuan kan piah leh ah hei U Chawng Hrang a kan farnu pasal ni ta hi. Hemi leh hianin kan nei tlang a. Khatia kan ram riak kha buh kha a Intheh thil dawn hnai tawh tih vel khanin thlamah khan ka riak a, ka thenawmte dang khan riak ve lem rih lo a. Hetia kan zan mu dar 12 bawr velah khan ka thang harh kha thlam kawm char lampang atang khan eng emaw thawm ri hi ka hria. A rawn ti thin a. Seat a tih ve leh khan a rawn hnai sawt thin a, mi rawn fiah deuh ni khan ka hria. Ka awm leh awm loh, thlam a ruak nge ruak lo tih khan mi rawn fiah niin ka hria. Lo ngawi reng a, a rawn thawm leh thin a, i va phu zawk rua em ve aw ka ti a, a rawn hnai thlam Atanga thil pik phak ang vel lekah hianin a thawm kha rawn nei ta. Vawi leh khatah. Bang ka beng dawt a he ha ka tia bang kan beng thawt kan beng dawt kha a hlau nasa mai thlang lamah zuang thla ri dawt. Kei ai chuan i hlauh zawk daih kha ka ti a. Enge ni reng reng a chu chu? Engemaw tlumpui emaw engemaw lampang chu nih ka ring. A zuang thui ang reng em mai. Sakuh ti dawn ila sakuh khatiang chen chen kha zuang thei dawn si lo a. Chumi kum chuanin favang ui hur hun lai bawr vel hi ni. A kha ui hur kha ukaili chuanin chu kan thawdawm paripa chuanin ui duh nei a, a ui duh kha hur kha chakma ui palian deuh mai hianin A rawn hel thin a ti. A rawn hel kha a ti khanin an inbawh a ti ziah hlauh hlauh ka ti a. Thingfak ka la lawk a, ka va hem tha tawp mai a. I thlam hnuaiah khanin ka rawh a, a tia ka riah loh lai tak a nia. I thlam hnuaiah khanin ka rawh a, i tluang rel te chu a puak zawt zawt mai thei a. Ka chhum teuh mai, i duh tawkin ei rawh tia tin khat dawng tui tin khat dawng tur vel bel hi a nei a, chu chuan a lo chhum teuh mai a. Ka ei teuh a, ka thlam chu chu a tluang rel vel te kha a lo ti ut ruam a, chhuat te kha ti ut phak deuh a. I tluang rel te chu a puak pawp pawp mai, ruah sur bawk sia rawhna tur dang awm si lo a tia, ka thlam hmuh kha hetia patling han thut tun pawh hian kan tawng pha lo a. Ka tiang a sang deuh hlek a sa kha ka nia. Chumi kum chuanin Buh kan han seng kha, ka seng zo kha, phur 70 ka nei ka ti a. Pu Chawnghranga khanin phur 90 a ti a, chhek in kan han siam tlang ta chu kan thenawm thum pathum chuan. Pu Chawnghranga Buhzem ai khan ka buhzem kha lian tlat mai a, engatinge lo mah i phur 70 ka nei ti sia, kei ain i nei tlem sia, i zem a va lian ve, kei ain i zem a lian daih mai a ti a. Phur engzat nge i nei a ka ti a, phur 90 a ti a, kan han chek kan han chek a. Ani ai khan ka ngah ta daih bawk sia. Phur 90 ai khan phur 70 kha tam ta tlat bawk sia. Enga tinge phur 70 ka nei ti sia, kei ai ni ngah dai a ti a. Aw engtin nge i teh ka ti a. Tin thum a hrutin tin thum kha phur khatah ka chhiar a. A ti a, E chu vang a nih chu, kei chu tin li dawng em ka nei a, tin li dawng emin ka teh a, tin li kha phur khat zelah ka chhiar a, a bak a chuang bang tin hnih vel te tin khat te hi chu ka chhung ringawt a, ka chhiar tel ngai hlei lem ka ti a, e chu vang a nih chu tia a ni teh dan te kha chuan tei la. Phur za chuang ka nei daih ang ti. Tun hma kha chuanin tin thum hi ni lo mi phur khat an tih tlangpui thin. Aw, tin thum kha phur khat angah kan chhiar a, mahse a hrut hi chu a tling lo kan tia maw? A hrut ni lo a vum zel a kha, khatia han chhun vum zar zar kha tin thum kha phur khat angah kan ngai thin kha a nia. Chumi kum chuanin Rin aiin kan ngah tlang ang reng phian a. Chuan a hma lawk kum khanin ka feh kawngah khanin maupa maupa kha chul chul kal tlang ka nih avang khan Maupa kha to teuh mai a, a zia hi ka ti khawp mai, ip te khat khan ka ak a, a la awm bawk sia, ka kawr ka hlip lawk a, ka kawrah khan ka dah mial mial a tikhan ka kawr khan ka fur teuh mai a, thlamah chuan ka bun ta, Ka thing phawrh phawrh a kan ha leh ngawt mai chu. Erin ai khanin Sihsen a awm emaw ka tia, Sihsen kha lo awm lem si lo. Ka thak ta, ka vual ta hel hul mai, ka thak em em mai a, eng thlam bangah te khan ka tat, ka in tat a, e maupa hi a lo thak thei ni dawn hi a ka tia. Ka Sihsen che eng mai khanin ka vual khat tlat mai ni, ka hnung vel, ka pang vel chu. A rin aiin a lo hrehawm ang reng khawp mai. A thak nuai nuai ringawt mai ni. Chuan maupa chu a lo rep chi ang reng khawp mai a ei sen loh hi chu. Han rep ila a rep tawh hnu pawh kha ei dawnah han sil leh ila chhum leh ila parh leh duai mai a. A hring ang deuh tho kha a nia. Maupa hi ei sen loh chu lo rep fo tur a nih hi a ka ti ta. Zawrhna awm bawk si lo chung lai velah chuan maw thingtlangah te chuan zawrhna awm hek lo. Tin, ka naupan lai kan sawi dawn mi? Nangman thai tih kha chuanin a sawi theih reng mai. Ka naupan lai hianin keini chhungkua hi ka pa hi sakap mi a ni lem lo a. Silai silai a han ken ve pawh hian a hmet puak ve thei mang lo a. Chutiang mi chu nia mi hnung zui chi mi hnung a zui tawh hi chuanin An hlawhtling ngei ngei a, mi thenawm te pawh hianin Pu Valpuina zui kha an hlawhtling ang an ti mai thin a, a silai kengtu ai mah hian an ring zawk chutiang chu nia. Tin, vawk hi a inchhawk a talh tur hianin englai pawh hianin pathum hi kan vulh reng thin a. Sarep te hi chu kan nei ve deuh reng thin a. Sahring hi ka naupan lai chuan ka ei lem lo vang hian a rep tawh hi chu tiang ka duh hun hunah ka put thla ka ei mai mai thin a. Ka nu leh pa pawh hianin min sawisel hian tum lem lo sahring ka ei ve lo vang khan. Vawikhat chu kan nghei hlauh mai sarep kha pa kha ka duh bawk si ka pa kha ka dil alawm le ka pa sa ka duh a tia aw ka tia aw awm lo nih hi a tia ka ngen leh thin a ka pa sa ka duh ka ti leh thin a nang he tawng tawng hian sa hi ngen ringawt mai a tia A nakinah chuan maw ka pa tawng tawng sa ka duh ka ti ta lo le. Maw tawng tawng sa ka duh ka ti a kan kawmthlang Peter khan a lo hria. A lawmpui a va mak ve maw tawng tawng sa chu in nei nang e rawn ti a. A tawng tawng sa pawh chu. Kan nei ta chuang lo a. Chutiang vel chu ka nia naupang lai hian sa hi a hring ka ei lem lo vang hian sarep hi chu kan nei chuan ka duh hun hun a ka pawt hla ringawt mai a. Bawng hnute erawh hi chu ka nghei lo a, kan duh hi inang lo theuh a kan unau hi a piang hmasa te hi ka u hianin min chhangtu chiah hian Vawkhriak hi a duh em em mai a, a tui dak chin hi ka nu hian a dah khawl teuh a, chu chu a duh hun hun hianin a suak a chawah hian a chawm mai thin a. Kei hi chuan bawng hnute ka duh thung a, bawng hi pui thum te, pui hnih te sawr deuh reng kan nih avang khan a hralhna em em awm si lo a, no khat bere pawh khanin a hralhna kha kan nei bawk si lo. Tikhanin kan duh dan dan khan kan in mai a, ka chhang chiah hian saum a duh ve thung a. Kan duh zawng hi kan in it chik lo tlang theuh saum hi a bur hranin ka nu hian a siam a, a phak lo hian a siam sak a, chu chu a chaw ei apiang hian a chawm ve mai thin bawk a. Kei chu bawng hnute hi ka duh bawk a, hetia ka han leng ka tui hal te chuan inah kan haw lawk ange ka tia thiante zingah han khan kan haw lawk a bawng hnute hi ka in khawlh khawlh a ka leng leh mai a tui sik ang mai hian tihian ka duh hun hun hian ka in mai a. Bawng in nei mi? Aw bawng hi kan nei deuh duah a. E e e e. A pa te a pui pawh chu chu sawr lai pathum hi kan nei deuh reng thin a. Chuan Mangchhe tlang kan tia chumi kan neih kum chuan a hla bawk sia kan chhung riah sa khan tam bawk a an nghal bawk a zanah hian ka pa hi mu mang lo ni naupang kan la nia chu pathum chiah kha kan la piang a thlawh laiah hianin buh seng te hianin thlawh lai hian kan kan naute chu kan ka chhang chiah bak hi piang an la awm lo a. Chhoh lai hianin kan awm mai a ti khan chhoh lai min dah a. Buh tha lai lai hi kan chu a, ka u nen hian kan han inbuan mai thin a. Ngatinge buh tha lai kher kher ah te in lo inbuan thin ni tiat. Tikhanin an han seng an han seng zo kha kan haw ta a, Christmas dawn a lo nia. Khawtlang khanin leh Kohhran hruaitute khan inbawng pah hi Christmas nan thawh ulangin inbuh hi kan chhek dawn nia an ti a. He ka pa khan nia mawle tia kan bawng pahlawh chuanin buh chu an chhek ta ni khatah khanin tin khat zo tawh phawt chu kal vek tur chhek zawh tur an tia a thenin vawi hnih te an kal hman a tikhan a khawtlang teuh meuh meuh khanin mi an chhek sak a kan bawng pa chu Christmas nan chuanin an hmang dawn ta a tikhanin a talh kha lo hun rawn hnai a a hma deuh khanin e i kai lawk ang i thlung lawk ang un tia kan thlung ngai vak bawk si lo a ramah khan a lo tla an hmu mai thei lo ramah te khanin ni hnih vel te khan zawng a a tawp a tawpah chuan an man thei ta kan bawng pahlawh chuanin buh chu mi an chhek sak alawm. Christmas nan an hmang ta. Tichuanin hun a lo kal deuh a, bel khaiah hian pem kha kan duh ta. Eng emaw buh thawh hma kan tluan tan loh tak avang khan sawmruk leh pali kumin bel khaiah hian kan pem ta. Sawmruk panga kum khanin Lo kan han siam kha tlak lampang kel tawlh ram an tia chutah chuanin KM khat vel lek a hla hi a ni. Duhchenga kan han riak kha zanah khan sakei khanin kan thlam vel kan lo vel te kha rawn hual ta rawn hram ta a ni. U ngau kha rawn tia thlam kha rawn hel a rawn hel mai a, ka pa khanin pawnah mei a va chhem a, thlam tual velah khan. Kan pa fathumin kan invil chhawk zak zak kan va intuah chhawk thin a. A nakinah chuan ka ning ta deuh a, ka hlau pah deuh bawk nen. Zankhua khatia mei va vil kha ninawm riau dawn khan ka hria. Sairu kherh ka la lawk a, U ngau a rawn ti thlam hnaih deuh a rawn hram ve leh khan ka han perh pup mai a, a ri fuk mai a, a eng ber nge ni ka va perh fuh, mau bul nge thing bul nge a ri fuk mai a. A reh ta vang vang a, kan mu ta. A kal ta daih nge nia, ngawi reng khan min rawn veh ta nge pawh hriat loh. A khua kha han var ta, buh chu kan seng leh ta. A tlai lampangah zanah bawk chuanin. a rawn rum leh a ni. A rawn rum leh ngawl ngawl mai a. Mei pawh chu kan va tuah leh ta, kan intuah chhawk leh zak zak mai a, kan pa fa tum bawk chuan. Thang in kam ngai lo ami? Kam lo. Chuan thang kan kam lo a. A rawn rum ngawl ngawl mai a, khua han var chu a hawng ang a kan tiat, a zan thumna chuan tuar tawh ngai lo e an tiat. Kan haw ta vek a, a hnu ni thum ni li velah chuan kan zu riak leh ta tho a, ran ar ar te nen kan riak ta. A hnuah chuan engmah phei chu rawn ti tawh lem lo a, chuan a a kum leh sawmruk paruk kum khanin ram kha buai ta a, chutah chuan chhuah lampangah Sertawk lui kamah kan tlan chhe ta. Chuta tang chuanin lo nei lo chuan awm ngaihna awm dawn bawk si lo. Tlak lamah Belkhai khua tan tlangin tlak lamah hetah tuikawi kawng lampangah lo kan zu vat ta lo mawle. Khatia January thla nia chumi lo kan zu vah chu. Lo kan han vat a ni hnih ni thumna velah khanin Tuikawi Tuikawia zu kal tur Bihar Regiment ho khami zan chhuk thla khanin an silai kha an thlau a ni. Hei very light very light kah chhuahna pistol hi. Kha kha kei ka kal hmasa ber khanin ka hmua ka dawtah khanin khuanga hei kan unaupa khuanga hi. Aw. Hei hianin min dawt a, a han kal thla kha ehe le silai le ka tia a khuanga hi he tawng rang ta na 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 che pistol pistol a tiat kan chhar ta te mi chu. Ramhnuai mi kutah kan hlan ange an tia ramhnuai mi kutah kan pe ta maw? Chuan i kan tlan chhiatna lamah kan tlan chhiat bukah chuanin hei U Lalmawia leh a hming kan theihnghilh ta lawk. Zodin ami PHE a an chawkidar a reilo te han tang ta an thawmhnaw ta lawk zo lut a ramhnuai mian tan lai kha ania kha mite kutah khan kan kan pe a headquarter ah kan hlan dawn nia an ti a chuan an hlan ta a ni hmiang kan ti mai a chumi kum chuan mumal deuhin thlawhhma kha kan nei hlei thei ta lo nih chu. Ram ramhnuaiah te khan buh te kha kan thuk ruk ki kawi vel bawk sia lo pawh chu mumal khan kan nei thei ta lo a. Tui kawi te khan zu hal ta bawk sia Bihar Regiment ho khan buai ta chiam a khua kan tlan chhiat vil zawh pawh leh khanin kan hlau tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Khami kum khanin kan van neihna pakhat chu Sertawk lui kan tlan chhiatna khan chak ai kha an tam em em mai a, chak ai ringawt mai kha a chang leh mau tuai, chang leh chak ai, chak ai hi chu kan nitin zantin chawhmeh hi ni ringawt, kan ei rem hlei thei lo ang chu ni chumi Chuti khawp chuanin a lui lampangah kha chuanin malsawmna kan dawng a ni. A lui tan chhana awm kha kan ni bawk a, mautuai ni se han pen lawk ila mautuai a ni mai a, khawdai bulah buh kan thuh ruk avang khan ngawi eng a thawm nei lo thei ang berin leh hnuhma thup thei ang ber khan buh kha Kan han phur thin a, chutichuanin kan khawvel hun kha kan han hmang chu nia. Naupang tap belh deuh tute chhungkua map phei kha chu a kan hnawksak kan inti rilru mai a ni. Bengchhen leh thawm neih kha a hlauhawm ang reng khawp mai a. Rambuai tlan chhiat lai bawr vel han sawi hi chuanin a hrehawm zia kha kan sawi chhuak thiam lo zawk a ni. Ani chuanin khami bakah khanin eng emaw ramsa han beih ang chi te emaw kha han sawi chhunzawm tur a la awm em? Aw, a sa taka chu kan tawng lo tak nain hemi Changpui ramah sawnin kan tlangval tawh a, Changpui ramah sawnin mnf ho khanin Sai pachal kan kap hliam a, a thih ngei kan ring, a nawn te pawh kan kap che vek, a thi ngei ang. In duh leh va chhui rawh u an ti a. Kan kal ta lo maw le, mi 20 bawr vel dawn lai mai chu kan kal ta. Chem tum nen ringawt kal kha kan nia. Kan aia nau deuh te kha kan hruai bawk sia. Kan han chhui zel a, a la thi lo nih hi a, a hniak a la tha em mai kan tia kan kal zel a. Tikhanin hemi chi a lan liahna, chi a lan liahna hi a awm ve a, lung, lung al khami kha an lo puk mawi an ti mai a, puk mawi chu a lung kha an liak khuar deuh duk tawh a, lung no lampang deuh hi nia, a al deuh kha an lo liak thin kha lo a ni. Chumi kha kan han thleng dawn a. Kan han in au a, thiante kan han in au kha vawi leh khat a rawn ri phut mai a, chhit leh ang mai hi a ni. A rawn ri phut mai, a rawn ri bawrh bawrh mai a, kan tlan chhe ta lawm. Sakei hlau a tlan ai chuanin sai pachal hliam hlauh chu lo na deuh a niang. Rai chhawk buk te pawh kan tlan tlang pawrh pawrh mai. Chuan thinluang a hetia han kal a kun vak ni lem lo. Tlem a han kun deuh a han kal tlang mai tur te kha kan zuan khum thla zak zak thei a ni. Tak tak chuan kan lo chak viau a nih dawn hi a, that vun te pawh hi lo fei han insan mar chuan vun te pawh hi lo fei pah deuh nge mawni ka tia, rai chawp bulah te pawh kan tlan tlang pawrh pawrh thei nia. A hlauhawm viau a ni, sanghal hliam ai chuan a hlauhawm deuh a ni. Chuan khatia tlan chhet Thei patawpa tlan na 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 chu kan tlan kawi kan tlan kawi a, mi a rawn bei zui ta lem lo a. Chumi kum bawk kum leh chuanin khi lungsena awm ta Hmingliana, kan nau Hmingliana khi mi nen a lai phir kha a rawn keng a, erawh Sairami chhuak ang a ti a, Changpui ramah pawh bawk chuan kan kal phei leh ta, kan han chhui a, a note hniak a pui khan kah sak tawh a, a no a note kha a pachal khanin a hruai a ni. Hmun chhengchhe deuhah chuan a note hniak kha kan hmu miah lo, engtin nge ni a paw deuh thin nge ni a khai mai thin nge ni. Hmun tha deuhah chuan a note nge kha kan hmu leh thin bawk sia. E, no a hruai a nih dawn hi kan tia. A hniak kha lian ang reng khawp mai. Thlangra hniak, ah thlangra tiat hi ni deuh ber mai a, a pachal a ni bawk a. Hemi thing a ngawin a thing a han nawr khawhna vel te kha kan silai Hemi a trigger a hmet a, kha tia han hawlh khanin kan hawlh pha mang lo a ni. Thing a nawr a ngawin a han hawlh velna te kha. Tin, khawimaw lai lui kawr kamah te khan a ngho te kha, a ngho te khan lei te kha han hawlh vel thin a, a thuk ang reng viau a ni. A lian khawp mai. A thang anih chu. A hniak chu a tih tur a ni. Mahse kan hmuang tih kha lo hlauhawm tun hnu ka ngaihtuah hian a silai mu kha original chu ni tak na a tlem a han modi a han a zen te han belh chhah leh a mu te han siam pangngai kha a awm lem lo a, mupui pangngai kha a ni mai a. Lo hmu ta teh reng pawh ni ila a eng lai ang e kan kah ang tih pawh kha ngaihtuah tham a ni. Kan tawng lo kha kan van nei nih hi a ka ti a. Tui kuk chhoh hmaah te khanin kan riak ta mai mai a, kan haw leh ringawt a. Kan tawng lo kha kan van nei zawk a ni. A then hlum ho khan an kap daihin ka hria kha mi phei kha chu. Then hlum a? Aw. Pu Lianzika ho khan an kap niin ka hria. An ni hi an ni ho kha chuanin hei UT Jeep steering hi a kahna zawk daih lawm an ti mai a, rifle aiin a kahna zawk te an ti mai mai. Rod tan bun te hi a mu a kan hmang a kan kap mai lawm an ti mai. Ramhnuai mi pakhatin a a sawi fiam thu deuh kha a silai mu hran pa vak a ngai hleinem. Tukuli ngei hi ni se langin Tukuli hi zen thun am deuh teng tawng ila a mu tan chuan mei hle hi mei hle hi han hmang ilangin sei deuh hlek hianin han vuah vur mai la a hmawr ah duh leh thir zum vuah ila chu chuanin han kap pawp mai langin a pumpuiah te han kap ila a pumpuar lai han kap pawp mai la. A tet duai mai ti khanin a ril a chhuak a, a ril hi tian a pawt a pawt a, a pawt chhuak zel a, kan hmeh chawp zel a, kan hmeh hlum mai lo maw tiat. A va sawi awlsam ve. Sawi awlsam ang reng khawp mai. Tilai bu hran a ngai hlein em mai hle hi a han suih mam teng tawng ila mu a hmang ila ka pawp ila a na zawk daih lo maw ti mai a hmang tawh nge an phei chu hriat a ni lo a chutiang vel chu a ni sai patal riam hlai chuan kan tlan chhe tiam a ni te pu suaka pu suaka phei kha chuanin sai patal hliam hlau a han tlan tak tak mai chuanin A lo hlauhawm ber a niang chu chawk a na. Changdam ka pal chat hmawk mai a, sakei sum nga lek lek te chu ka pal thleh lawl lawl mai ni tia lo. Sai sai patal thinrim an tawn meuh chu sakei ai chuan a lo hlauhawm viau ni tur a ni. A ni maithei ni. A nih chuanin sawi belh tur dang a awm vak tawh loh chuanin tun tum atan chuanin kan duh tawk rih mai dawn em ni? A han ropui deuh leh sahliam han bei vak kha khati lai hun khan ka la nei lem lo a, tun hma thil deuh tlangval tleirawl lai bawr vel te kha chuan maw? Sahliam han beih vak kha a lo awm lo, silai kha kha tih lai hun kha chuan ka la keng tak tak ve lo deuh a. Mi silai keng han zui mai mai te kha a ni deuh mai a. Tun tun hnu anga mahni kut zara han leng han lek chhuah hi kan la nei tak tak lo a, ram buai lai nia silai ka duh dan danin hman theih lem lo a. Chung vel vang te chuanin keini lamah phei chuanin a hma sawi ang deuh khanin eh khawte deuhah hianin an chen a zual em ani tih mai chu ania sipai ho hi maw. A khawlian khawpui deuhah hi chuan an chet dan hi a dang deuh a, khawte chengker deuh an chet dan hi chu a lumum te te pawh hi an hlauhawm viau zel a. Chung vang te nih chuanin a puak thei thil lampang kha chu kan che lek ngam lo hrim hrim alawm. A nih chuanin tun tum atan chuan duh tawk rih phawt mai ang aw.